Iraka chuan American sipai ho chu zan khotim hnoya motor hmangin an tlan mek an driver Bert chu a thian te chuan lo be boin konga nau pangkal chu asupal hlau mai an nau pang su chen dik turin rang thai ang beri motor atang chuan an chuk ngal ma se helpol ho chu lo lang thutin an ka phlum te der mai ani atu ka Bert chu USA a chuan vui ani ta a achung te zong zong po an kim thapa a bial nu Janet a thian theber joile a thian nu Matilda te po an tel ve ani ma se chu mini chuan an excavator petrol zo awangin phum ani talawa vuina an nei zo nu chuan a thian pathum te chu Bart shia rengnan bara zuin ho turin angkal Janet chuan a bialpa Bart chu indona kalchan chu a hlata omdu wang ni na soi a chan chu a hmangai lo wang ni in anga yani ma se joy chuan no chang let ngalin Bart chuan a hmangai thu le zungpun thlan tur chung changa aron thu a hril a thu soi a hriat chuan Janet chu ate lungai le zuala rang theiang berin ama tia trap tur chuan Bart chu a chua san ngal ma se joy chuan hnem turna zui chuak ve ngala rin lo takin aning kis tamai an pani chuan zan hlim om takan hmangduna chu thi lain thlan mola chuan Bart chu engma thleng lo ang mai na kuanga tang chuan aron har chuak lol rang theiang berin thlan khura tang chuan a lon chuak ngala building chunga chuan lut ngalin light an on eng che mai chu dart langa in mu chuan mak ain ti hle atak sa troi to te chu mu in amit te po awar veka aka te chu thui pin vek ania sakor bak che chu lain a thuina chu a chep chhum ngal amu mang mai mai ani lo ti a hriat nu chuan Bart chu joy muturin akal ta a joy chuan preng emoti in bet mang chuan alua avopop mai Bart chuan achunga thil thleng zong zong chu hrilin a oi tir thei rama Bart chuan anom samvak lo thu a hril chu vele joy chuan ei tura lak sak ngal ma se pizza ei nu chuan Bart chu aluak tawak mai ani an panhi chuan damdoina an kalta amit mak tak mai hlia khunan santla savua doctor chuan endikatum ma se a hnai thangam lo an autopsy na ser a hmu tir chuan doctor chuan a hlau hlea waiting room om joy chuan alarm ri chu alo hria staff ho chuan police chu an call ngal rang theiang berin Bart shwai chhuak turin akal ngal rei lo te hnuah joya apartment a chuan an let lia ni chu ron chuakin Bart chu ni khoshai win a om ta der mai darka rei lo te hnuah joy chuan Matilda chu a call a chan chu nurse ani awangin Bart chu endik tira tumani thil om dan dik takan hriat ma chu tuma bula a soi lo tur thu a intiam hnu chuan Matilda chuan Bart a lung phu chu chekin a thi to thu chu a hril arin dan chuan Bart chu vampire ani aringa zan lama aron harle tur thu chu a soi chu wang chuan poisoi lo a bai ma in chiang takin anun na alak sak angai thu a soya a tha thai dan om chhun chu alung ti chiat veka alu le ataksa lak hran chu ani ma se joy chuan a thu soi chu ring lawin ati lo tur thu chu a hril Matilda chuan a chhuah san ta dai mai zan aron ni chuan Matilda soilok ange chuan Bart chu aron harlea joy chuan a chongai nat ber chu a siam sak ma se Bart chuan aluak chuak le ta vek mai du thlan tur dang an nei to lo ti chu hria in thon thua an hriat ang chuan kalan tum ta joy chuan Bart chu damdoina akal pui an depa chuan lu ru in thisen ruk chhuah chu atuma rin lo takin nurse chuan aron mu Bart chuan silai aken chu a phor chhuah ngai ta nurse chuan thisen chu a beka a khung sak a silai ken lai chu a thlau tamai chu vele bek chu anin chu ngal anin chu boilai chuan a sandla chu atitla a amit var veka hmu chuan a hlau hle rang theiang berin Bart chuan bek chu la in joy kar chuan an tlan chengala Bart chuan thisen chu in mak tak mai na vun chu aron pa ngai lea an thian du chuan hun hlim om tak mangin Bart sang sang an kala mai chia chi sang sang te chu an chai vela Bart dam lai ai dein an hun man dan te chu nu man ti zoka angai dan chuan hun hlim om tak a man theinan chan spek bel ani chu ring ani zinga ron ni chuan Bart chu ni khashelawin om le joy chuan a apartment a aputlu angai pha zan lama chuan Bart chu ron thau le in thon thua an hriat ang chuan experiment chi sang sang te chu an neya ma se cross emo tui thiang hlim te chuan engtim ma atina thei lo joy chuan Bart chu zombie nge vampire ani ti chu a thei mai lova atopa chuan mithi thau le tina kauta ni ti damdan konga om to lo thu chu a hril anuna lak sak mai lo chu kong dang an nei to lo thu chu a soi ma se a pum chu ron na le thutin in no por dan kong an zon chu angai le ta
an thian dun chuan pawna chuakin car hmang chuan an tlan kuala kong sira chawhmuh na na thaw hre kan hei lo tih sign keng chuan pan hnai mahse poisa adu wang mai me sign keng ani tian hriat mu chuan ang kalsan ngala joy chuan Bart hena chuan tharum hmangin an thisen chu lak sak mai turin a hril mahse Bart chuan tuma ati na dulo thu chuan a lo chang let in tur lei turin dora chuan an dinga Bart chu aluak le tawak mai chu vele mer hriat lo pakhat chuan ron pan hnain Bart chu a that le that lo thu chu a zot mahse chu pa chu som hmang alo ni reng mai asilai chu por chuakin atin ta ngala Bart chuan dan tumin a bailet anin baina a chuan ka anita a mahse silai mu chu atan engma ani lo misual chuan mak ati hlea Bart chu voi tam tak akap joy chuan rem changa lo mangin a hnung lama tang chuan ron bei thutin atuk zalta ani police ron thlen ma chuan joy le Bart chuan som hmang chu Bart a eta na kara an zon lut adaya Bart chuan atira ai du mai lo mahse rei lo te hnuwa a real tram to ema wang chuan a thisen chu adot ta a adu ang to ka adot nu chuan tuya an pai ta dai mai ani joy chuan lungkan lo thun tam deuh lo ani atia Bart chuan som hang pa sila chu pai tel lovin alak sak ta dai mai atuk zinga chuan Bart ni kho shelawa omlai chuan Janet le Matilda chu Joya apartment a chuan an ron lang police ho chuan Bart a ruang om lo ti chu mu chuakin Janet chu an kola chu wangin Matilda chuan thil thlen dan zong zong chu a hril ta vek ani Joy chuan an pahnih hena Bart chu thisena ina apa ngai thei thu a hril hnu chuan Matilda chuan a rot na ngai chu ron soi chuak le in a hlau om lutuk ma in an nuai bo angai thu chu a soi le mahse Janet chuan a bial pa chan non le chu a du lo thu a soi Matilda chu chuwa tir ngalin Bart kianga chuan a har hun nga kin amuta a zana ron ni chuan Bart chu aron har an pahnih chuan anin kwa ngala chumi nuwa Joy le Bart chu in tur lei turin an chuaka an dor lu na chu an lo suam mek mithi to ani awangin Bart chuan a hlau lo hle asilai chu phor chuak ve ngalin anin kap ve ve a Joy chuan suam hmang silai le awa le chu alak sak ngala Bart an ruang chu a suwa samvel mek lai chuan dor ngak tu chuan lom thu hrilin anun na an chan hima wang chuan an thil lei chu a free na pe a hnu rei lo te a chuan boina dang an tok le misual pa chuan ATM atang chuan poisa la chuak turin atia Bart chuan som hmang chu a bei le a ai mek lai chuan a hlau lu tuk chu atlan chedai mai dor ngak tu an tran pui kha chanchin thara aron lang anun na an chan hima wangin alom hle a Joyan chanchin thara mu chuan a phur hle superhero ang mai an ni nanga yani Bart chu a thil ti theina mak tak chu pe ve turin ange na mahse Bart chuan alo nar miti thole ni chu anom te chiam lo thu a hril chumi zan chuan Bart chuan zudor an rok chu dan atum le Joy chuan a thian pa chu hlo oma ngain pui atum mahse pui atum na lama ka anita a Bart chuan rang thei ang berin Joy chu damdoi ina hroi atum mahse Joy chu kong laka athita ani aril tram ema wang chuan a thian pa ruang chu in hrai porna na hmanga a apartment a chuan a hruai reilo te hnuah Joy chu zombie a ron chang ve tamaya an thian dun chuan misual ho chu chawatan hman an tum ta a anun na lak sak chu in thiam lo na po an nei lo tianga an che ani chuan khopui an chan him anga an ngai ani zantin mai chuan misual zong nan chuak thina an thil ti theina chu hmang tangkain an ka chil mi mai zel an thi sente chu in sakin an wallet ral thom le an thil nei zong zong chu an lak sak thina ni an thil ti an zo hnu chuan an ruang de chu tuya an paya new sang sanga te chuan an che dan te chu an chhuah chuaya an ro pui em wang chuan an mi pui te chuan an mi tha te chuan ai thin ti chuan soitel ngai lo ani zan khat chu police ho chuan Joy car chu security camera an la fu ta Matilda chuan a hmu vele Joy car ani ti a renghal chumi zan chuan Bart le Joy chu azui ruta in pakhata chuan lutin silai keng tam tak chuan hmua an thian dun chuan za ngai na tel mi lewin ang ka pop mai mahse police an ni ti an hriat nu chuan Bart chu ain thir le hnu a Joy chuan enga tan ma angai lo an thil ti chu hmu tirin police korap tak an ni thu chu a hril Matilda chuan an thu soi zong zong chu lo hraveka an che dan zong zong te chu a phone manga a record vek thu le police ni na anin pelo ani chuan an ni na chu a puan zar tur thu a soi Bart chu ai ngai tu na sa hle rin lo takin Bart chuan Matilda chu a thian lui ni ma se a ka plum tamaya a thi ma in Matilda chuan video chu Janet a thon pan ram police hawin an zon chu ma in Joy chuan Bart chuan apartment a kala
an thil poimo zong chu pek fel vek turin a hril ma se Bart apartment a alu chuan a bial nu Janet chu alo om renga Matilda video thon a hmu thu chu a hril Bart chu in soi fe in thisen tel lawa anun theilo thu chu a soya Janet chuan midang nun na alak sak to lo nan a thisen chu a dot tir a pui thei dan thaber ani chu a ring ani Ray lo te hnuwa Joy chu a ron thleng kuang pahnih chu hmu tirin police an tha te hne na tanga alak rui hlo chu a hmu tir boka Las Vegas a tlan chiata zandama hun hlim om tak an man tur thu le kho en lai chuan an car chunga kuanga an om tur thu chu a hril Bart chu a in puanga ti pal thil thuin a bial nu nun na chu alak sak thu a hril tamai Joy chu a thinrim hlea an ma ni angin nun hri om taka a om ve lo nan alu chu lak sak mai turin a hril ma se Bart chuan a ti du lo awangin Joy chu a in puang ta a Janet nen zan hlim om takan man dun thu chu a hril tamai an thian dun chu silaya in tin ngalin an silai mu a zo ma chu aning kapa ma se Joy chuan silai dang chu la in Bart chu a kap laptop mai Las Vegas lampan chuan ama chena kalta ani chumi hnuwa Bart chuan Janet chu alu le ataksa chu la hrangin tuya apai police ho chuan lo hmuina man ta ngala Bart tan in chunga om lai chuan Joy chu gangster ho chuan an lo kidnap mek Bart a tha ma sak ber ma a chuan an hruai ta chu pa chuan tui atanga a chhuah thei chan chu lungtam tak an man lo wang ani thu a hril visual pa chuan Bartan a chunga thil ti awang chuan phuba alak tur thu a hrila ama sabera tan Joy chu chainsaw mang chuan zai atum chumi zan vek chuan Bart chu autopsy room atang chuan aron har chuaka police ho chuan a thia an ngai ani a en dik tu tur chu ti thain nikho hrilawina tlua Bart chu tlan chuakin an apartment a chuan a let ngala bom chunga Joy a lu lo om rang mai a hmu chuan a thawng hle a lo ladam ringa ma se a tong thei tok ani Bart chuan thil thlen dan zong chu a zot ngal Joy chuan a chunga thil thleng zong chu hril ngal vekin anun hri om tak chu ti top sak turin angen Bart chuan angin na chu a lo pom sak ta an thian dun chuan hmun pakhata galin Bart chuan Joy nena a thian thaber ani thu chu a hril chumi hnuwa bulldozer mang chuan a chil pher tavek mai ani Bart chuan anun na lak ve ngal chu atuma ma se om zia om lo rel tlan lai te chu in chil hlum tir atum ma se a thok chuang lo rel chunga chuan a chuang ta zoka mai che pakhat chuan a that lo chu aron zot a rel tram na chu in sum zo lovina baita rel a din hnu chuan Bart a thil ti chumi tam tak chuan an hmu mipui laka tang chuan atlan chingala police ho chuan lo changin ang kap pona chuan police ho chulo om vek toin civilian ron tlan chuak po chuan kap pop mai ma se Bart chu an dang thei chuang lo silaya an ka na chu inga ma ngai lawin chak takin police lampan chuan atlan phaya khopui chu chua san thei ramin tlang chi ba chuan a lona ni eng ron chu hun chu a ngak na top mai ani ni kho hrelowa om hnu chuan sud var feka in thom ho chuan Bart chuan lata Bart chu aron har chuak le glass container chunga chuan omin ama ang tam tak po an om ve ani scientist ho le sipai thu nei tu te chuan an mi man ho chu endik na an naya anin thla chon dan le engnat na hrik nge an kai ti chu an soi fia thiam lo thua soi ma se Bart chu abul chan tu ber ani an ring ani an general chuan Bart chu sipaya atang thin ti a hriat nu chuan man tang kai dan tur a hriat thu chu a hril Ray lo te hnuwa mithi thole ho zong chu thlona mangin Iran khopuya chuan an thlaka ta hian a top ani video hi hmu na milo ti ni chuan milo like sakula milo share saklai vek don nia next video movie hmu nom tak mai karon ti chhuak le dona in lo chang le vek don nia